thlir tu te in zawain chibai le vekule tun tum kan video a chuan tun hnaia Mizoram PublicService Commission MPSC na online atanga nadil theihna application thelu theihna result le admit card download theihna online portal chu MPSC online.mizoram.gov.in the online portal an hon thar chungchang kha kan en hovin kan bi chiang le don ani ole tutorial video kan en ho main kan share tur chu hemi online portal a hian account kan hon photanga ya account kan hon hnuah chuan biodata te tin address te kan fill up le angai ani account hi kan mobile number kan hming le email atangin kan hong don ani chumi hnuah chuan kan address te tin biodata kan degree te kan education certificate kan education qualification ang chi te kha kan fill up le don ani heta hian document poimo pahni a oma chu passport le signature heng pahni hi kan lo nei lok turani a computer emaw phone emaw hemi account kan siam ma hian kan lo nei lok turani kan lo da thalok turani ti chuan application account kan hon rual hian kan fill up tel ngal don ni kan upload tel ngal don ani hemi online portal athat na chu hemi online portal a hian account kan nei chuan MPSC Mizoram PublicService Commission hnuaia hnaruak zong te tun hnaia hian MPSC hian Group A gazetted le Group B gazetted chin Group B a hian non gazetted le gazetted chin an oma Group B gazetted kan ti chuanin revenue officer kan ti te forest ranger te taxation officer kan tiang chi te forest ranger kan tiang chi khang ho zong kha Group B gazetted officer chin an ni atin Group A kan ti chuanin MPSC hnuaia MCS kan ti te MIS MPS te tin MES kan ti te AESDO kan tiang chi khang ho officer chin kha MPSC hian ala to don ani Group B non gazetted kan tiang chi ho kha MSSSB kan ti a chu Mizoram Subordinate Service Selection Board MSSSB hian Group B non gazetted te tin Group C le Group D kan ti ho na sang kha ala to don ani post rock kha la to don ani MPSC B hian Group B gazetted le Group A khang ho post rock che kha la to don ani ti chuan MPSC hnuai hnaruak hrang kha dashboard ta khan khami online portal a khan alo omanga kan degree te kan thiamna te kan qualification in atlin ani chuan kan account mang khan ol sam takin account kan siam mang khan kan apply to mai don ani ti chuan kan apply anga form te kan submit nga langa online atang khan ti chuan kan status kan application status te kha an reject nge an approve ti te kha kan hu thei ngal vek don ani khami online portal atang khan kan login anga kan status kan hu thenga tin admit card download hunte exam ti na hun turte ahmun te tin kan result te written result te tin interview hun turang chi thleng khan kan result zong te kha eng kim kha kan hre thei don ani chuwang chuanin hemi online portal hi atangkai dona zirlai na zong lai tele na zong lai lo te po na la zong tur zel te po na tangkai tak kan man thiama account te kan siam kha a tha don ani tin hetiang chi hian MSSSB hian Mizoram Subordinate Service Selection Board po hian hnaruak anga zok angin MPSC hian hnaruak anga chan chu Group B non gazetted Group C le Group D ho hi na tam takom na ni a hnaruak tam takom na ni a post tam zokom na ni wangin anma ni lampo hi thatakan ron functiona hnaruakte an ron post atin official website te an ron neya online portal te an ron hona online atanga form submit na te tin syllabus te exam question hlui kan tiang chi te tin admit card result kan tiang chi zong en theihna official website kha an ron siam thoi te po lo bei seila a thawme engpo ni sela tuntuma chuan tun hnaia MPSC ina online portal a hon thar chungchang kan en hovin kan bi chiang don ani ole amasaberin tuna kan hmuang hian Google Chrome kan lutanga MPSC
online.mizoram.gov.in ti hi kan click dawn ani kan type dawn ani kan type zo hnuah chuan MPSC online website a kan luta left top corner a hian 3 dot alo awma kan click anga chuta chuan home ti te create new account ti te list of advertisement ti te privacy policy ti te lo awma ni account kan la hon lo wangin create new account ti hi kan click anga ani lo pon tuna kan hmuang hian create new account heta tang hian kan click thei bawk ani fill up tur alo awma full name as in HSLC certificate ti te phone number 10 digit tin personal email number a valid ngai kan hman lai ngai kha fill up tur ni boka password 6 minimum characters angai boka password kha confirmation kan chulu le don ani apoi mo zong kan fill up zo hnuah submit kan click don ani submit kan click zo hnuah chuan left top corner dashboard ti hnuaia hian profile oma bio le address oma masaberin bio ti hi kan click phot don ani chuta chuan kan la fill up zo lo hrangte kan fill up le dona fill up to te polo oma fill up lawa chuan father's name ti te sex ti te date of birth community religion ti tangchi te kha fill up le turania father's name kan han fill up anga sex a hian female male le tha gender te oma male ani maya date of birth a hian format hi hei hriat turania chuanin calendar kha right side a hian select tur om boka community omle community a hian schedule caste te tribe te OBC ti te general ti te oma schedule tribe ani mai kai mania chuan religion ti lom le Hindu Muslim Sikh Christian Buddhist others ti oma kai mania chuan Christian alo ni le mai don ani nationality a hian Indians te others ti oma Indian ani le mai nga qualification a hian non graduate graduate le postgraduate te awma non graduate ka chu 12 te 10 te ka tiang tan khan graduate chu graduate pass chin postgraduate MA MSc tanan lenga chuan kan select anga working knowledge of Mizo language ti lom leni ta hian no yes oma yes kan tianga if reservation or relaxation is claimed indicate which atia chuta chuan schedule caste tribe te OBC disabled person like government servant khante kha relaxation a claim theya schedule tribe ke mania chuan ni le photanga person with disability a hian no yes kan du zok kan ni na zok kha kan click theya documents a hian passport le signature apani hian ti turania passport hi kan select masanga chuan kan computer a emaw folder san kan siam nga passport le signature hi tian kan da masa anga passport hi tian kan select anga passport kan select masaka wang khan chumi zo a chuan documents an kan lut lenga signature kha kan select le don ani signature a hian plus kha kan wa click lenga signature kha kan click don ani chuan signature le photo kan upload zawa chumi hnuah I agree ti a box hi kan tick don ani chumi zo chuan submit kan click lenga profile bio successfully submitted ti lo lang ta ni chumi zo chuan left top corner box khan kan kal lenga address a khan kan wa click le don ani bio kha kan fill up zo to address a kan lut don ani address a hian permanent address ti te house number street ti te veng locality landmark ti te town city ti te district tiang chi te alom le ni chuan chumi zo chuan permanent pin ti lom le a chumi zo chuan communication address same as permanent address tuna kan omna temporary address kha permanent ne nain an chuan kan tika nga in an lo chuan a hranin a hnuai han kan fill up le don ani a in an chuan kan tika nga kan scroll thazelanga a to bera hian update ti oma update hi kan click le don ani
address update successfully aron ti tani chimi zo chuan application left top corner hian om leya chuta chuan draft ti te alo oma submission application kan submit ni chuan ta hian alo lang dona admit card te tikhan call letter kan don turang chi te tin kan exam result tang chi te khata hian lo lang vek don ni amero chu tun tuma hian engma kan apply lo wangin engma khalang lova dashboard ta kan an kal le a chuda chuan advertisement hnaruak ang chi te kha nakina chuan som te som ni te lo om dona tuna chuan pakhat chi oma kan apply du ni chuan tun option pahnih hi pakhat zok zok kha kan click anga ti chuan no objection certificate hi pdf in lo oma no objection certificate kan ti hi noc kan ti hi kan click anga kan download anga no objection certificate hi government servant sarkar na thoklai te tan chau ania chuwang chuan sarkar na thok tan lo chuan hemi pdf hi download emaw upload emaw ngai chuang lo ani ti chuan show my profile te hian kan let leya kan va click a kan fill up to zong zong kan address te kan details te kha tikhan lo lang ta ni fill up le ngai to lovin automatic in lo langa exam center select tur te computer proficiency te chuan relaxation claim le claim lo te tikhan lo langa chumi zo chuan ni china ma sabera no objection certificate kan ti government servant kan ni kha chuan khami pdf kan download le kan fill up kha hemi option mang hian kan upload don ani sarkar ha to kan ni lo chuan khami khatik angai kher lawa chuan kan fill up zawa declaration lo oma date te hey right side ah hian signature te lo oma kan save don ani ti chuan hemi hna hi kan apply ti na ni don ani osam takin chuan dashboard ta kan let le a option pahnih om kan ti to kha pakhat zok zok kha apply nan khan ati theini ti chuan right top corner hian en vele taila 3 dot alo om le a account ti lo oma log out ti om boka account ni kan click chuanin kan account full name phone number email te kha oma kan update du ni chuan kan change du ni chuan a change theya password po tin kan log out du ni chuan log out kha kan metanga ti chuan kan log out don ani na lo apply ta ang ila kar khat kar ni hnu vela tikhan va en du le taila MPSC Online Mizoram.gov.in ti kha kan click anga ti chuan registration ti to lovin direct in login ki phone number le password mangin kan login ngal to don ani ti chuan bio te address te draft ka tiang zong zong kha alo om tonga all sam devin tikhan kan application te kan result te kan check the to don ani